khoi lam no pange bai choi te ral te he thil hi keima ton ni lovin ka pachonan a thil ton min shilania tuna chuan he thil tong tu le min shil tu ka pachona hi aboral to aboral kum tak hi kum sang ni som panga vel khani ta in ka shria tun troma a thil min shil te kan han soi chuak don ania a hun lai khan kum som panga vel chu kani ve to ome ma se tun no he tingan boral nuwa chau ka soi chuak don ania a phalna han lak tri tre te a thei to si dowa min shilangang hian kan soi chuak top mai te ang he thil ka ton kum hi kum sang kha zakua somkua panga kum top lam pangemo somkua paruk kum tran tir lam pang kha ani karinga ka soi sual mai theya a kum tak hi chu ta lang lo mai te ang heti hun lai hian kan khuwa chuan kausan pakhat chi kanom thina chu presbyterian kausan nia a nu deu kum thum nu vela khan baptist kausan le salvation kausan te han ron din ve lia chutiang chuan tun thleng hian kausan pathum kan la omani heti hun lai kausan pakhat chau kan ani lai hi chuan kanin lungrualem e mai thina tuma han kheu beu kanom ngai lowa hemi kuma hian biakin chu a thlang lampang chu extend tur ani awangin a munrem lo lai deuh te chu natlangin kan lai thina chulai a thlang lampang kongpuya chuna bung chu kan the thlamaya chumi thlang le a chuan huan ol zau mai oma chuta chuan kan hnu riam mai thina ni chulai kan hnu riam na lai vela chuan no pang ho hian leibunga chen chu nuaman ti thei em a an tre chel chul mai thina kein khap seng lo ani de ber mai chumini thil ka ton don zan ama che chhun tina ni jok chu chuta chuan keipo biakina chuan kan natlang ve lia leilai hi chu ti than lo phei chuan taksa hian a zo lo ka ti don nge ni khosik turang deuh hian ka oma ma se zanri kan han ei kham chu ka veng le ta wak mai si choi dona kanom lo te reng nen khan in tharung ru deuh chung chuan zanri kan ei khama chuan ka thian te na chuan ka leng pheya eng kan tia midang po leng khom chu an lo ve nual bok nen kan meng rei le ta phian maya kaninom na lampanga hian keima chu ho phei tur kania heti hunlai te hi chuan street light han ti vel te kha be sei tur ala om lowa thlain thachana chuan kholai kala nuam dewa thlamang lai chuan kala hreum hle ti kha ni maya mimal anga torch light han hol chuak tur phei kha chu in som tha ba kanom khera om lowe keini chung phei chuan torch light lampang hrim hi kan la kol phak lowani ti chuan zanlai veng wonga chuan kanin lampang pan chuan ka ho pheya biak in kan lei lai mek po chu ka thleng phei thep to dia chuan biak in kan lei na lai alang chi lo lai tang chuan lung le lei thrin hi konga chuan aroin the thla that thina a tu chu ni don moni o katia tu te mo no pang meng rei fal deu lain biruk sia ke mo lain fiaman omani karinga ka kal phei zela chulai a ko lai chu tlemina san deu wangin akil tak kan lai top na lampang chu muturin tlema ko deu lai tang no chuan a mu thei lowa kong thlang lampanga leibung kan chena chulai bum deu lai tang chuan ka chuk thla kan ding ka nga chak lampang chu kan clear chowa chuta chuan ko kim kan lai top na lampanga chuan me cheno pang ni hian ka han muwa ti sat eng ha ke kor bol ninge in ka ria senlar takhi a ha bok alo ding reng maya aku chuan leibung chu alo thama tu fa chu ni don monio tu nang zanlai to le ngal anu le pa te hian aleng ti hi an shelo nge ni don ni kan shoi ho ti ang tin boi no chukro hei zanare to khata khanum to su ka han tia ma se abeng chu a chet nge ni don ni kauna chu angai poimo haulo maya athil ti ngai te chu ati char mai ke chuan abeng chu a thalawani yang katia ka han lon chil dona a ko la hi no pang an tlan lonin an wak tam sia a then lai vel phei chu an lo rap nal ti dewa kan lon luk thei lowa a to pa chuan kalon chuak chho thei ta rama ma se makdu mai chu chulai kan lei lai khur na lai ka han thlen chho chuan no pang reng han mu tur ka han mu lo bani chu
eng kim mai chu alo re thiap mai box sia ka han hoi ta vel mai maya tuma motor anom tak si lawa chuan konga chuan ka chuk thlale thuaya ama leilaina ka thlirna leibung che pon deuh lai tang chuan kan thlir chholia tuma chu ka han hule to chuang lawani chu kawalon ka tum lai khan anal deuh wang khan kalon lok theilo khania khami chung khan khoi emo alo kal mananiang tin kan pungot dona khatiang me cheno pang kumli tanga kumnga rual ve lek tan khachuan a chhak lampang biakin lampanga hanlon chhodur khachuan kailon thatak te heumani lo chuan thil theilo tluka kadania komna lampang chu a chuasan olsam na lai ber turania chumilama la chuan alo chuk omang reng chu muka nei box si lo amak chu ka titul tut mai kanin lampang pan chuan zoi muangin ka phei ta zela chuti lai chuan amma leilaina tanga ka chukna lai bor atang bok chuan sang deuh taka tanga le tumri chhak ang thom chu aron ri chuak le ta chhak mai le keipo ka kan lai chu ka ding chut maya kan hnung lampang chu arang lutuk hian ka hoi phei nga la chuta chuan amma ka me cheno pang mo ngei mai te kha konglaya te thau chu ka va mole tamai ni chu chuta zat chuan keima chuan va fia le chak na ka nei to lowa engtin nge chulaya chuan alo lon le man ti mol mai chu karil rulwa tu nia ka hlawem e mai bok ka mul thi te chu anon ko ngal sung maya ka thei to ka chakin kanin lampang pan chun ka tlan ta wa kan ngot mai ani kanin ka bathin chun ka chung te chu anlo mu hi lovek to a kongka chu ka hol kal sok soka jonrampo thiar to lovin khuma chuan ka imper kai ngal thuaya anu do wa chuan ka lo mu hi vele mai ni turani atu jinga chuan kapa bula chuan ka zan reng hoina ka thil ton chung chang chu ka hrila kapa po chuan koi lo chu hatingot lo nangin amak chu ati ve mel khop mai hemi zana ka mei cheno pang mu iti mai to tiang hei hi khoilam mi nge ni ang ka hre ulowa han kalchil ka tum khan alo bo de maya kalchil tum lo khan ache vel kha thlir tarengila eng thil chi ange tiang ti hriata cha kum khop mai anuwa keichau lo point helai vela hian kha mei cheno pangkha munom vele thina an mudan chuan achang le ko sang lai tang chuna zuang thla ari dap thin chulai bulvela papakhat point jan lai a chuan chulai thomom reng chu mudati hare mai tin tu fangi ni hriat pa tum chun han hawa ma se chuno pangte chuan a thu chu angai poi mo dur der lova a thil ti ngai chu alo ti khum chara a awa a hongel poin akal son du der lova a to pa chuan chu pa chuan a han kal chila han wok tum ni om takina ban te chuan mol chu kinga an tin der vela ma se chuno pang chuan en polo en du mi lova ma se nom lo ti ve deuh chung chuan thlang lam pang chu pana ko wa chuna chuang liam thla tam maya horo hei kalo thlang che tin chu pa po chu a chuk thla ve le mai ni ome ma se kongpui juk chuk thlak chuan tuma renga juk mutalowa no pang po chu a khuang char bo le tam mi amai ani chumhnua chuan thoma hriat le poin how tur poina chuak du to ngai lowa zantin thom hi an hria po ni ngai lem lo ma se biakin helai kan lai kan sakha ma zong kha chuan akha tok hian thom hi hriat tur abul velami te hian aum reng thina ni tinan soibok helai paltang hian zantin deuh tho kan leng thina helai mun kan lai ma hian engma riwa kan hrengai lo ma se hetinga han lai ani tang nuwa hian kan hre chau maya amak dang dai kati ve khop mai tum tu tlang huai bai vanal dika te dika zopa ti le khabu senat lau zia tangala kania atulanga siam remani tum tu tlang hi cher ram chunga omania he tlang ba ka ai thule tar pho tlang vela an che tan po soi kan tum do na khuang choi thani ruk sang ni so ni lai jana chuan tlangwan huai sin tak lal ruat dika kumsom ni chu cher na tanga kem thum vela hla dar zol dil kamaria ka nga soidan chuan zandar sari vela ni yang leng khom zai re dup ka hria khuang po an va war khop mai ngar chhip ho an ni mo ka tia
chumi nu lo ka chuan an soi hria thei chi si no hian au thom ka hrele ta sachang ni mai tura nga in kamuta ni kariana thlam pia lok sen vung mual lama liam ta in ka hria are duwa ka keipo kamu hil ta thuaya dan pa ngai te in zandar soma ka hara zunram thiar turin ka thowa ka thau chi chu me chelian pui lu reu re ru eng de phu thi thlam kong ka chun ron dak lu ta lo lu tur ka ti chi chu mi hring ani lo ti ka hrenga la sinai chu ka tuma ma se ka che thei ta ho lo mai ka tholen nimin alo lut nga la ka lu bak che thei do hek lo le ain phel ruak veka keipo min phel ruak veka ni o me ataksa chuan lumna reng reng ani lo wa rei fe mut nuwa chan ngoi rengin a tho le maya kail ru chu nuam buk lo wa azana zan chuan ka ho ta ni ti na soi lo nei lo wan ngai tlangwal ro tika meu azan ho ta chuan cherhluni pui thina thong le maya a soi zel danin darzol dilbel hi sanga ariak toin an hlo thine mawangin lukol ro ten andam lo thin anti po ka reve fo ma se ka hlau ve ngai lem lo nidanga kapu te ne na kan ria point thomak tak tak kan the thin khatianga nu pakhat lo lu ruana ka che thei tami alo le ka har nuwa ka ke korte le thuam no dang tlang bana lo in bang diam si kha amak ka ti khop mai ati bok heba ka hian ai thur tlang le tar phau tlang le chevela ram huai chen na le khomu choi bo an tiang chi hi soi tur om nual maya a then chun muleya a then chun bo hlen bok an mule te han soi masaila pakhatna chuan thang lian ania kumsang ni pasari khan amak pa ne na thira tangin cherhlun lamparin kein an kala dar photlang chan ve vel an thlen chuan tlai lamani to dar khuang lui han pe la an kal zela chutinga thamung takan kan lai chuan palian tak tak hi palian lo kala thang lian chu an soi sa hrep maya a khoilet ve don chuan an na ve thei si lo amak pe nan pui do na an thom bak a hre thei bok si lo wa ati ngai na hrelo chuan adin hlia tangut maya ma se an khoi zel bok si atopa chuan thang lina taya chuan an pom tatlat maya an pahni chuan ram huai pali chuan an nuk ta hrep mai ni chu upaina lo pin khat an tiang vel an nuka thang lina chu abo beta a tong traya an kalson du chuang lowa atopa chuan nalpa min poilul te an tilea chedeu sok an hria an kiang ta chuani tar phau thlengin an poho ni panina mesak lalmal somale zakap thanga kumsang ni pakwa thil thleng mai kha nia tar phau daya thang thleng su tura kal chu palian puin a hruai bowa macheng puya te ha hruaya chimtui puinama a hruai le daya chuta tangchan jingkara ai thur tlang chipa dain jingkara vek tui puya a thlo thlak pui lea anjong na sa hle ani a ho hian a tong theilo ti tia ma se nu dewa a tha vele sha mani pathumna zai oni cherhlun ani hi kumsom ngami niya kumsang kha zakwa samret pathum khan a chome jong ni thum si ta bowa khotlangin anjong na sa hle maya ama jong tu te po alo mureng thina audonin aman tu ten tong chua an phal si lowa achang phei chuan an rap thuak thina ni ome mei thai mani to ka pathian thoi takania ni thum nuwa aron chuak le hlul mai ani palina chhon hleya mar chhip khuwa khosoi khoma wanga cherhluna omania tumturam the tumin thlama chunlain palian takaluta are ka phaka alo tang ve waka thlam chuat zong po aleng phok veka enge moti tina tal chuak rama ngoi rangin akal vele tamai ani pangana chuan puro khama kumsang zakwa soru pali khan cherhlun pahuai sen puro khama chu tumtutlang leikapram nei komin amaina riaka thlama kom lain nopang pakhat lo luta a harin anin hlei ema kaning lutuk chuna luwa ka kuklol maya arang takina tlan chuwa ka anu luka anu nge ni mei cheu ngi mai chu kan wango khok rum khopina ang ta piap mai chumi nu luka lukol rodin kadam lo atiani parukna chuan pusang dola ani hi thingsai khuania
สังขจักว่าสมรุปปังอาคารอเปโหโจตูตีเชียดเหล่าเดนันโจยนุดมายาบารมารำเลเซนโคดายาอันดาริงุดมายาเจียวจุงกันโถลายกษียาลากเหล่านับโปกันเลยโลมินโถปุยาเลเซนทานมวลบุลามินดาริงุดมายนี่อาทิยานี่ภาษารินาจวนปุลัลงากาอันนี้ฮิตร์เผาขวานิยามีขตรำวากจุทิ้งเลระจังอินทิ้งฟากินอันโขบักมายามักอังเริงเดไม่จุทิ้งฟากจวนเลทเฮงหักโลวะอันนี้จวนลานขาละหันผมเลดเวตุมาเสผมตูเตจุอันนินสนเจละทิ้งริมเจวินโคลัมปันินาโหตังอุดมายนี่ข้อมูลจอยโบอันหมูตากเหลาเตประคัดนาจวนลันมิงทางตาร์เผาอันนี้ฮินปังกุมรุกมีนิยานิขัดจุอินช่างอาวุประคัดเนนอันนู้เตเฟหวนหัวกะอันมานี่ช่วยตัวอันนู้จวนโคดายาสบะฮับเปิร์ท่าชัดตัวรักลอรันเลหอยจวนอันเอาช่วยจุอันมุตลวะอากูวักวักอาจนกอลจีมปนช่างตัวนมลวะอันนี้หมูเตหันเหลาเทงะปุ่มเปลากลันอีริงินอันหันจงะอมบกสีเหลาอันเอาวักวักรัลลัตกะโอนิอมตักเสียดันเนียจู่อันเสียนนุ่มเบอร์ฮันิตานีอารันกิเลตลวะเฮฮิกุมสังนิปัสริกุมไม่ทิลเทงขาลานียตาร์โพเลเชเวลขวดเต็นนิสริเลจันสริยันจงะมาเสตูนเทงะมุอันิตลวะนีนัลมิงทังอปาปูรัลทงหิปมักสักเลตังได้เดอุไม่นียจานาเตลววัดไม่ทรีนะจู่รัมมีเต็นอันดูลวงะอันช่วยบูตานิยังติจูปะหงไอดันเลช่วยดนดานันนี่ปนีนะจอห์นเฮนรีกุมสมทุมปัสริมีเจลลุนลลพุทธังดูลฟะปะอุปเบรนียใจเทียมตักเลปะเพลเดไม่นี่ Administrative Officer เจลลุนะ Circle Assistant จูทกลายนี่ยกวงกุมขานอลุงในกัลโหโจ Office นะอังไงปอยมวยมาวางินนาเทียระจังเกนมาช่วยนะหัวดาร์คงในบอร์เวลาบ่ว่าตุนเทงเห็นมูนิทะลวะอันออฟฟิศสตาฟโลลักโจมีดังกุตาลานะอามาโลเลทอปุยประคัดดังโลโจบ่ปุยตานี่พนุปฐุมเนียอันคงไอทาขบไม่ปฐุมนะสายดิงปูนาเทียลรำบวยมาทิลเทงเนียมักเดวินบ่เห็นโตบกลายคนหัวคงลุงขามปูกะมีที่รู้ระวันหัวอาทวมลอยทวมดานจังนามังอินินันเสียอาชุงเต็นอันหลมตานี่ปลีนะเราบาลีไอทูร์คอปิตาร์อันติมายะกุมสังขจักวสมทุมปังอาได้ตัวมีขานียโคดายลูกอาทิงพูดชวนโหติกันในตลวะโคดลางอินิสารีเลจันสารีนจงะอไปกงเลนนำจีอันมัวอันนุกุมขดาเสปุยกินเงยโจอบาวนาจังมุนละตะกะอันชาร์เลยะคุมนี้นัวมากกว่าภาษาชรามชัวกินเอาเงยเสบกเบสเนทาร์เนนหันจุกเลยะอันมุดจวงเรากุมสมจะทำให้นัวอัตุยบูเลยอปวนลูกคุมจุปูกะอันมุเลตันุมายะอารูเราไม่มุตัลโปมูลบินอันบูเลนเวเลตานีกัดฮิลตันมักโจบายเราสร้างปีซีกุมสังนิสมปรุกุมไลฮอลบอร์เวลขานียกัดเชียมปาฮิอันกันเฟโหอินกัดเฮงะทิ้งปุยหางกินโจนูลูกอาจวนอาทังกมาสังหาละโอทูเลกิจโจวลักปุยตัวระมินสมเราตุ้มเชียเราเนหลายลำดารุกอริทวกตัวกันทิมโดนท่อบางินไลเลสิไลอักชวกเวชิมละหัตติยะกัดเชียมปาลาโจอวัยขัดสาวนานียวางินพูรขบมายะมาเสกริลรูตักชวนเฮลายะซาเอานะมุนาฮิจวนจานนมาวัชเชตลัดจุกับพูรเราขบไม่มาเสกเชียนจุอพูริมาวางินเองมาสวยเราจวนกับกัลปุยตาและเราปังดูนวิวไม่ละกันเราปันเตตจังอินคอมเลรามาโปวางดูนัสตักกันนี้รำจันจินฮิจุกันเบลขบไม่อาไม่รอจุเฮลายรำฮิจุชูนมาโปกันกัลง่ายมิลวานีอารมหิกงไหลลำตุมวายหกอันเอกซิเดนะอันทีนัวตัวนาฮานียอามุนกันวัดเห็นจวนจานดาริยัดอาริทวกตัวไม่บรวกลาโจอาริรุยมายาริลรุลำโจอัลฮามวงเหลาขบมายากัดเชียนทางอาจวนสังหัลโจอัลโอกเงียอัลละนุ่งชักขบมายากัสิลายจุกกาวะกันกาบเจโจ
oi kanu tiri ni om tak mai chu ka hretlat mai ni chu ke chu ka phudeu zu nge ni karin nge chuan thil chu akal le ang ti ka hlau tangi mai ka thiam pa chu among thok deuh hru maya ama zonga rel tuk mai kha thlipui tle tur in muang mai chuan ari vuk maya mihring thomang tak tak te chu ari nuai mai ka thiam pa hne na chuan zon thuaila I ho ngal mayang tin thil dang a thlen ma chuan ho chu ka rot taringut maya sangal la tura kan pen phei che chu ngonga re sakang mai hian min the phar lok mai ni chu chuta chuan sa hi chu naktu jinga kan la mai don nia katia I ho phote ang kati taringut mai ni kan kal tran chia kan ma chuan pitara lo ding reng mai ni chu a mel chiat le a tri pa yom zia chu soi hian a siak lo ni ber mai keima chu kamit deuh sul hian ka in hria ha loi han mu turom lova amit mengla kha atung deuh hru maya mihring chu awa han ni lo chiang take arim la chu awi deuh huama ma se inti pachan na hun hani ti ka hria ka thiana chuan a hlau lu tuk lo nan ka silai mu te chu kan thun lui le shrama keipo chu ka khor deuh hlok maya chu pitar chuan rap om le rum zet maya min mel pa chuan chulai rama chuan kalnon to lo turin min hril pa boka engtik lai nge khochhung kan lu po ka hre chang lo khochhung kan han lu chu ka har deuh hlul hian ka in hre bera in ka thlenga ka thiam pa chu tu ma bula soi lo turin ka hrila atu kho ena asa o kan voka hlum chu kan vala ta ni hei hi atak takania kha pitar te mel kha ka thei ngil to po ka ring lova a mu le a thom rengot hriat hi chu aloinang lo khop mai a thom rengot hi chu ramlanga phe hi chuan ngaya kan nei to ma se an mel han muiro ngaya nei chu a hardon khop ani himo zanlaya len den thu he thil hi parenga te thian dun thil to ania ani pani hian khochak tuipuya zanlaya len deng nan chuwa ka antong kamang hian kanda chhun zom mayange heti hunlai hi kumsang kha zaku le songku panga vel kha ani to mai theya khati hunlai te khachuan len han nei khachuan luya khan kalkha kan sha te mai thina a hunlai sapel kan shat le mai thina na tak kha kan thok man lo hani de ber mai ma se aril ru nei de khachuan sanga te kha zor sumata na an lo manga khatiang khan in hial din ta te po khan om thina khati hunlai te khachuan sanghan na tama athiam paina an han den khachuan lian tak tak he an nu chuak mai thina ni keni po chu ka thian pa sang nu na nen chuan khochak tui pui lam pan chuan tlai lam pangdar thum vela chuan zan len den tum chuan kan chuak ta pathamuna phai chu in nga na ta na kan manga hei hi kan kalma tang kan hril lo kan yawangin ani po chuan me chu alorem ti sak ve maya ti chuan khuwa thim tak tak ma chuan tlai me tur tin ka thiam pa chuan sanga chu wamana tuma anu rei wak lawa chuan ron pheya sanga lian wak lo don trial tiang vel chu luite mi chu alo bate ngalo ni no thum don chu aron man der mai ti chuan sanga chu kan han chhuma puarel evin zanria chu kan han bara kain thiar fel lezet nuate kan han thu thandaya khuwa thim chiang chho tan ta mo tia chuan luilam panga chuan kan thian dun chuan kan in zui chuak ta ni paduama thlam hi om na hi afal dewa ambul vel hi phai mun hansiam ve dang hi anom chi alo nge ni are eru ereng maya ama chau khayan kumtluan deuh tho hen ariak thina a hlau lo monile kan tia kan thian dun chuan kan ti chhona samai lui na lampang pan chuan kan chho zela akha tokin kan denga khusual chu om lo ani ber mai sanga chu lian tak han man kan nei lo nangin ngun tang vel chu alian pol an nia voi khat khuwa chuan pali panga vel chu kan man ve reng mai zamhniria tuma thok chuak kan nia chuwang chuan kan man mo wak lowa hemi kan den ba ka hian atu ka chuan chhun lampanga eng mo kan ti le ni
ti chuan len chu kan deng zawa kanin ngana thlang lampang pan chuan kan chuk thlalea chumi hnuah chuan thlang lampang chu den ve le kan tuma chumi hma chuan kan han thu chol zeta thlam kota chuan sangarem tur chu kan siama sangha chu kan lo man hnem phian mai awain awai khat kan thinna kan han chua chhona po chuan keji som don chu kan mana tlai lampang kan siam sa hani boka rep mai theini to boka meite kan han tu ala tlema ai deuh thatin kan han rep tia chuan kan let lea chutianga kan thian duna sangha repa kan buai viau lai chuan thlang deuh loka lui korte luang chu rondai kai tu anom ti hriat mai hian aron ri chhoban bar maya tu nge moni don le lendeng ve hi anomani ro mo le ka ti maya ani lo point loi phai vela hi chuan phai leilet arin tu ber ani thina loi tla vel ni mai tura ka ngaya torchlight chuan luite lampang chu ka chuk chuna a phai de upunga wangin khoilai ma chu loi tan chuan han biruk na turom lowa ka chuk chun fu mai karin te reng nen engma reng zuk chun fu ka nei lawani chu enge moni don chu ka tia ramsa zana chawng chi te ani kan ring leng ta ngai thatlo na po nei chuang lo chuan thlam kota me kan chen bula chuan thut mun chu karem vele maya ka thiam pa po chu kabul luka chuan a thuwa sanga pakhat chu kamram mai maya kan hem min te anga tia ala thla mei kan chem vam huam maya chuan an hema a thau thabok ani yang a tlor ve deuh dap maya ti chuan a minta tia chuan changel na chunga da kan thian dun chuan kan eya a tui khop mai angot sata amui tu em mai le ngal chutinga sangha kanei mek lai chuan thlam chunga chuan lolu tanom tamati mai turin arita bur mai le engram sai mo chu alu ta ni yang kan tia kong khar la kan khar thap boxi chowangin ranglu tukin kan tlan chowa thlam chunga chuan kan lut ngal thuaya engma reng han mu kan nei lowani chu engram sai mo tak chu ni kan ringa bongbel chuar vela padu maten anda ho chu chur la ya chuan ano la dar nuai mai boka amak chu kan tiang reng khop mai ati tu nu ma omang la chu mu kan nei der si lowa orola chua lowa chu wangin enge nei chu kan hre thei lowa amai ro chu nu ma tang chuan lu chu anum nge ni ti chu hai rol ani lo anua chuan thlam kong khar chu khar to lovin kan hong huwa thlam ko ta kan mei tu en chu kan vil chhun zum lea reiwak lo kanur le chuan meite hanal rem deuh sela thlang lampang dengin kan chuk thadon nia kan tia chutia kan thian du na meilum lampang ngot ngai tu chunga kanom lai chuan kan hnung lampang ama tuitai ri thom lo chuana ka ti lama tang khan lung thil chung chuan mi chu anron vom le ta ur mai lui tui luang lai chunga mi chu an thama miron vomani ti hriat deuh mai hian tuite chu apertel sung mai boka kan thin chu rimang reng khop mai in khosoi set lo chuan a en po en ma salo chuan lui lampang chu kabula lung chuan ka deng ve dot maya engma thomri badang han hria tur chuang lo kan tlan pheya lui dung vel a chak deuh thleng te chuan lai chuan kan han ne na engma mu kan nei box si lo mi hian an soi pho thina sate te hi hetianga hian mihring va pe tak ngam si lo hian ati thai zong hian an che thine an ti wangin engemo sate deuh thil ti ni tura kan han nga ya sate ti hi sakei chikhat sakei puitlingang tak ni lo soina ni ya ngai thalo lo pon ni lo chuan kan sangrep chu kan vil chhun zum lea kan du to ton khat to tia chuan lente kan han ti fel fa ya thanglam pang deng tur chuan chuk thak mai in pe tak chuan kan thu up to mei chutle min kan han alrem tir le deuh deta kan kal chuaka thanglam panga chuan len chu kan deng thale ta ni len chu a chuk zong in kan denga lui tui chu heti lai te chuan tui na la thabok nen atam reng maya sanga pon tam tui po tama engkim mai chu kan du khop atling zan vek ti la kan soi sual om lo ve sangha po chu keji thum don kan man ve le tuang tia chuan kan chuk thak na nu kan thlam kanin ngana lampanga chuan lui tuya chuan engemo lian deuh tak hi azuang nu ta moti mai tur hian ari bur maya
atui perri po aring khop maya torchlight chuan kan han chhun thuaya kan chhak maya li chun in ka hria ma se engma chu tianga tui han pen nu ma le tui han phok vel po chu mu tu reng om lo pani chu thom la chu themi ang mai na re chhun jom le ngal mai boxia ka thiam pa chuan amak thin mang teu enge mani don chu le ramsa nge ninga thil dang jok ni don le tiro atia ka chhana be sei deuh chuan mi chu ain deuh ha mai bok kela chun he tiang lampang hi ton hriat kala nei lo chiawa boxia engma sei lo chun kan thian don chun len chu kan deng thale ta zelani anu de wa chuan thom chuan min kal khal ta nge ne kan thlang lampanga chuan luidunga phur fashan maya hanjuang thau pa hanzai rat ang thom te chu kan hria achang le kutte benga helai kan ten thlang na hi chu luikam ton hi kham pang deuh reuh ania ali po hi athu pa ngai khop mai helai li hi chu sanga po an len kan rina wangin len lian hlir chu kan mang thla boka kan man chhun ho po chu an hrotlang pui bok chulaya chuan kan vil deuh lata chunglai kuam pela chuna kha tok hian kut beng thom ni om tak hi ka hrele thina ka thiana po chuan a hreve ni ti hriat mai hian nung lampang chu a hoile zuk thina toslai te chuan kan sir vel te chu kan han chhun vele thin boka engmala chu han mu takalui chu kan nei chuang silo chu tiang chuan atak mu turam silo in mi chu akal hol tlaiwar ta thak mai ani coffee nga chaton nai tia thlam lampanin kan chawa ama kan man ho ai chuan lilian deuh mai kan man ho chu a hro pon hro tlang dewa ti chuan meite kan han chhep nung lea luya chuan kan wa intifaya chhun lampanga chuaning ma ti turem om lo bok ne kan thian don chuan mu pa chuan mei chu kan vil chhok ta ringot mai ni chumni a chuan tu ma kan riana thlama chuan ron ve anom lova khothenom mi ho luiron kal ve chu pani thum vel chu mu kan neya anni po chu an hlotling thokhatin ka hria zan lo nia hemi zan hi kan riat top zan chu ani to maya sanga po chu pakhat phur khop zan tur chu kan man to boka chumi zan chu kan tlaiwa le chuan pakhat zok phur khop tur chu kan man le kan ring boka ana lampangai chuan mong lampang chu sanga an thadewa kan hrida wang chuan thlang lampanga chuan insol bing chu kan tum ta lo ani zan ria chu khoin line ma deuh taka chuan kan bara puarte hantla phela meizial te kan zuwa khuwa chu phai kwama chuan aunau mel hai ta chhul mai sawzan riak tur han chiari nak te po chu zoin are chhota tiala chu tianga kan thian dun chawa kan ria tham le ka kan ti lai chuan kan riana ral ep chia chuan sakhi chu aron hu ta dur mai le silai la chu kan lo keng si lo han ka chu kan chak em maya torchlight chuan kan va chhun thina dimun hania wangin chunglaya chuan mu chian thei ema akalna pianga chuan kan chhuna achang chuan karim tok tur tak mai chuan din le top chang te nei thin bok nen kan kap chak lu tuk chu kan chek tlak mai thin chumi nuwa chuan thingmun lampang pan chuan kal bo zui ta ni keini po chu lendeng tur chuan kanin bua saya kan kal chuak trep to tia chuan kan piara la bok chuan thom lian deuh mai hi tlang chip lampang atang chuan aron ri thabuan buana loi ho chu engsai ne moni aron umani lo mole kan tia laita kan chhun ma chuan aron pal eng thla sung ni mai hian ka ba muwa thlaeng chu ayen thatwak lo wangin chiang nu tukero chuan ka mu thei lowa torchlight chu ka chu wata kan chhuna ma se engma reng mu turam lo ni chu amma eng thawak lo nuaya aron pal en nu niom tak ka ba mu te po chu engma mu tur chu om chuang de lo ni chu ka thiampa po chuan makati ve hle maya ani chuan helai ram hi chu engmo tak chu omani ati ringota kan thian don chuan luimong lampang pan chuan kanin zui thlale ta ni hemizan hi ama zana kan man thatte reng nen mana loi kan nei lowa thala chu ama zana ain thatte reng nen chhumdum la chuan a hlia de urun mai boxi kan ngai chu thalo tlang ani yang dar som vel bora chuan phur lo de mai chuan sanga keji khat potling lam dar som vel bora chuan phur lo de mai chuan sanga keji khat potling lo tur nen chuan
kan in ngana thlam chu kan pan le tangot mai ni phulo deuh chung chuan sangha chu kan man chhun chu kan han rep le a kan man tam lo boka reiwak lo hnuwa chamu turin kan in buat sai ta ke chu kamulu thuaya ama zanin kan tlai par chiang bok nen mu chuak chon mi chu lo jem ne ve bok ani yang ka thiam pa chuan zan lai pel to chon mi chu ron soi dot maya chu ngal thave te atia kan riana thlam thang luka luite ina luilian zok pona bulvela chuan meichia in su thom ni om tak chu an te te le sar thina achangin lungchunga chuan an thuam no an han hlap thak ni om tak te po chu hriat tur awm reng mai bok ke chuan tu tingia katia ka thiam pa chuan tu tinge ni yang tunang huna te mihring pa ngai anin su kiringa mi min tia ke po chun chu ta chun ka hre thiam ta chawani ka ba fia te ang katia a phan lo na samai ti sonom tir mai ro an kalson ve mayang ibati boy zongin miron kal na riawange atia ka thiam pa na soyang tak chuan thompo chu anu minisom nu vela chuan are vele tamayani atu jing kholo war chuan tuk thuan te kan han ba le te ya dar ko tlang ri chodon tia chuan zoi muangin khonam pangpan chuan kanin phur ho ta ni azan ni na chuan man thabak lo maila azan khatna khan kan lo man thabok nen kan hlotling ho tho maya kan riana thlam nei tu pa chu sangha chu tlem kan han pe ya alo lom thiam khop mai tin anu da ya athlama kan ria tuma kan thom hriat thinang chu keima bok chuan ka soi chua ka ani chuan kumtluan han ria ta ka chuan ngaya ke point kan ei tamai mai lom atir ka ria tira phe ka chuan ka thlam chunga takte khan anon lu thri ni hian ka hria ma se ka hlau du lowa chuwangin ke chu engtin ma min ti chunjom talawani tin asoi ta vel mai ani hetiang lampang ram sang le mun chen chil do big hi hetiang huai kan tiang hian an nei nge ni don ni nge nia lua hun lai an nei thina nga mihring te ang tho hian kalbo chang te an nei ve thini don ni then khatin an ton thei em lain then khat la hian fia han fia ngat an ti bo hian han ton loi soi tur hian nei chuang box si lawa thil thleng then khat hi chu hriat thiam hi chu a har deuh thina ni hi mo